ka hring nun zin kong hre om le ka thil ton hlau om no pang kumli mi le kan in kapa chuan famin chan san to a unau pian pui dang ka nei lo wangin kanu ne chau chuan mi in noi lo in re thei takin kan ko sa chho ve bek bekani na thok rol ka ni lo wangin kanu chu me zuar chu ka zui chot thina pathian zara kan ma mo tok ei tur chu kan mu ve mai thin kumsari ka di chuan karwal pui uniform fai tak in bel an school lampana kaldia dia te chu ot takin ka thim dau thina sikul kal chu chak ve le mai la kan sum den hun enin kalve thei chi zia zang kan si lo thian po kom thaman lovin kanu chu me zuar chu puyangai thina arukin ka khwa har em thina ni chu me zuara kan chhualo ni chuan ka pa thlan ti fain ni lengin thlan muala ka om thina hei hi ka thak lel ber ani thin hun khir khan kumalo ral ve zela rol thar nun ka nai ve hle to tia chuan tlai khat chu kanu chu me zuar chu khosik le chaw tak chung chuan aron ho a ka hmuwa dam tak angalan tumma se kanu dam lo chu ka hmu mai hau lo mama khuma kan muzal ka nge o rong lo bola ti in khuma chuan amu pheya rong ka bol zo nu chuan puan hu in kanu chal chu kan dep kwala akosika sangin atlun lua mai kan puan nei ang chuan ka khua kan poisa khol mei tham zet mai chu hum chuakin man mo takin kan venga dam doi zuar pisomi te dor lama chuan ka tlan pheya dor ka thlen chuan pisomi bula kanu om dan te chu ka hrel zunga pisomi chuan mama min lo ngak lok ro kan phairwal don nia atia pisomi te chung kwa hi a ma po in keini nu fa chunga an tha in mamo kan ne piang uilawa kan mamo min the chu sak thin tu te ania ama hi nurse pension ani pisomi nen chuan kan in zui phaya in kan thlen chuan kanu chu alo boi hle to a dam doi ngai ang te pisomin apek nu chuan akosik po in akian san ve ta dewa kanu khosika re a tui taka amu thil nu chuan pisomi po chuan min ho san ta a chome zor hun le ni te aral ve zela pathian khongai na zara kanu po a tha chho viau to ma se na thoka chuak thei chi zia zang alan si lova kein chome ka zor mai lo chuan kan ngai chiawa ani don si kanu chome zor chu ka chhun zom ve ta ani kan chome zor te hi bazar kan khar chon ani bera ko thim nu a ho ngai chang te aom fo thin ve sang sanga ziklum tomato purun bin le dang te chu kanu ema phurin beka ka khai boka ka zor kwal thin ka zor top na ber thin ve pakhat hi ve mong ber ani a he venga hian kain hral zo vek thin ani he venga tanga kanom na veng kal tanga nai bera chuan thanmol hui hi a oma thanmol thar an nei to wangin enkol a hlo lo ani che kang atnimin than hung na vel po a che to hlom hle ani he thanmol ka kal tlang hun hi atlang puin zandar sari vel ani de uber thin thanmol hrim hi ka lawin ka tri hau lo ka pa thana po keima chawin ka om ni leng thina ma se he veng thanmol voi tam ka pal tlang nu chuan tlai khat chu hemi venga hian chome ka zuar le a fulai ni wangin khua chia in ruata hnem hle mai kan ni hliam nei chun cheve tak chu khumin in tina kalut kwala min du sak tu le min khongai tu te zara kain hra zo vele thei mai ruwa sur bon noya chuan kan veng lampanin thanmol kong shortcut lam chu ka zo chole a thanmol ka thleng trek to tia chuan kolaron phe zuaya chuta trekaron tlazui thanmola thing bung lian zit zar chu aron deng kliak mok maya ka hlau kher mai le phot te ka tumri ru mana ma se in lama kanu taksa chaklo tak chu karir ruwa alo lang thuaya ka holui tho thowang tiaril ru ka siam lai tak chuan trek chu aron tale ta ka chaklo ka chuan
thlan mual bung ro da khom na na an sak in chezet to hi a oma chumi lampan chuan tom hul tumin katlan chowa ka thleng trep to tia chuan kalu tumna in te a chuan mi pathum lut lai hi kol phezoka chuan ka hua keima chau ka ni love ti in hlim tak chungin katlan phaya chu in te ka thlenga kan lut chu laltrin pakhat hi alo eng phede te ta ma se mi pathum te kha ka mu ta ho lo kha in te an lu lai le kawa thlen phei chung kha minute khat vel or chawani a mak ka ti kher mai chuna tur dang engma a om bok si lo kha zan khan hlauda chete ma ka nei lova makero ka ti ani kazin konga thil mak bar thabo ruak nom tok tak maya chuan kapate a tlo turin phur takin ka in siama bai ka ma ni chawa in khal suak tur ka ni a ka man molem lova tlaidar thum vela chuan kazin tumna kholam panin ka in khal suak ta a hemi truma kazin chuak hi ka tuang te chiam lo ka bai ke chu voi ni ngot khokar konga a chepang mai ma se atul poimo ka in todel veka wangin midang phar boi lovin ka siam tha thei maya ka kalna tur ala hlat tham ema wangin ka speed po asang chho tan hle to mani chawin voi tam kalojin chuak ve to thina hemi trum ang reng renga motor tlan dang ka to hnem kala hrelo kong chia awmani te kan ring thangota ka bike ke voi ni ngot apang charti mai lawa chuan engma dang har satna chu ka nei lem lo tuang taka tlanin choi ka tumna khuwa chu ka tan thleng ta a hotela choka e hian khuala thim lo dewa kuwa in zialte ka zu khomong le te a chumi nuwa man mo lo takin ka choi na khuwa chu ka chhuasan le ta ani har satna dang ka tok lem lo boka earphone na langai thachungin ram hoi speed ayam wang deu phung puinu speed in katlan tapar para khuwa thim trana boruak po a hik tran viau midum kham ti ziak tu kapate ti dan zu zuin kong so deu la ya chuan hip hop ka ngai tha in ka zai ala kong amam deu le ka thlir ka di le na tlang kong kola tam deu le vai la phua chupin ka zai vei rut mai boka khora hnem ve viau zel khopa khat ka tlan pel le nu chuan ka phone na ron riral rala ka zuna chhuwa to deu boka wangin kong sira chuan ka ding ta kanu nen kan in biak zo nu chuan ka chaka mailstone na lo in ziak khopa khat ming le kem za chu ka bike lai te yangin a chhuna tang chuan ka hu theya kho chung lu ma in ram hnuaya rei fe ka tlan don ani ti ka hrethiam ngala aizol lama ka hmangai po ka jin kong chan chin te har sana ka to lem lo thu te chu ka hril nual bok duaya hun ka man tam ta ka wangin ka ril ru po a man mo hle to mai ka in thiar zo nu chuan khomwang lovin ka in khal chuak le ta a thui fe ka tlan le man tia chuan kong sirwal rem lai taka nula lano pan mel tak mai hian min lo phar ding hlol maya ram hnoya ma ni chawin zana le ngal t-shirt dum le jeans pol a in bela solvar abat bok akal du naka zo chuan ka kho thlen le ma sak ber tur khuwa chu ani ti min hrila engwanga ma chawaram hnuai om nge ti ka zo chuan min chang du haulo makkati in nuam ka ti chi alova ma se lawena chuan ka en lo hrim hrima ka bek bike nung sita ka tron be te chu siam remin kan hmalam khuwa chu panin kan in phur chuak ta a tuna chuan phur ka nei to a khuwa po a har to lo dewang ka ti ru kha ani a kan tlan thui dewa mani chau ka ni lai kha ka ngai ta rum mai khuwa votan to wangin vota ti ka ring dewa ka konga min kwa mai turin chunula chu ka ti a ani po chuan min kwa ve mai ma se chutia ka leather jacket chana min han kwa mai chu ka taksa apum vo thei mai nia mak takani nuam ka ti lo tran le to a trong chuak lova angoi reng te chuan ka oma ti nom lo tak zet to ti pui to min eng emo ka zota ka zona ero chu a chang ve mai bok ka biak lovin trong atum si lova biak trong reng bik chu ka pai rei ta bik lo kan ngoi dun ta renga thui fe kan tlan le nu chuan ka ming min zol ve ta lol mai
ka hming ka hril hnu chuan a hming po ka hrezui ve ta ngala a hming ma pui chu ka ex hming chia an le ngal tlemin boruak azang khai ve ta deu phur takin an kho chan chin te an veng hming te chu ka zota arul moi tokin min chang ve zel khanula kha makti na deuh mai ka nei tlat khwa kan hnai tu tula mithi tu room kan tiang deuh hian a room chhuak le thina idam thalovem ni kan ding lok do lem ni tia ka zola in angoi le tlat mai si ka oman nuam tame ulova kholunan kem khat vel ala om tia chuan ka bike chu mi pathum phur ni mai oma moin ari tai e mai agiar kan thlak kwala omzia om chuang ta hau lo chuta kanula phur khan min kwa reng mo ka ti kha min lo kwa ta hau lo le ngal ka hnung lam chu kan hoile ta nula kha ka mutatlat lo mai makka ti tul khami chung le khan kalbona man om si lo chuta azet zong tun ma kalo oi ngai lo ram huan phur thu an lo soi fo thin chu atakin ka tong ve ti ka in hreta vanei thak takin ka bike chu apa ngai le hlawa chaklo tukin khua chu ka tlan lut ta ani kho chung veng pakhat ka thlen chuan mi an no tam hle maya an zinga tlangwal pakhat chu engthil nge thleng ti ka zot ta top mai chu tlangwal chuan an kho thlen ma an kho nula le tlangwal bike an chet sual thu le a hmuna nula boral thu min hril zui zata lau thong ri lu takin chu nula hming chu ka zot zui hrama ani chuan la lom pui ania ma pui ti in kan ko mai thin atita a thaum ka ring ve ngai lo ma se haum ti ka hreve ta tha hi aom ka ring ve ngai lo milulul dil chut mi ke in ti ve mi ka ni boka ka mu ma chu oi ka tum lo kum som pali ka ni ya ka thian pa rota hian a uwala zual kokal azuina a tha mu thu a soi cham chi thina ka oi lo lutuk chuan do soi su ka vel pal mayang che ti in ka tra tir fawa roda chuan I oi lo chuan mithi zual kawa kalla I hremayang min tia te reng mai ka chian don khop I do ni chuan ka velang che ka tia chutia kan in hela tanga ni thumna chuan kan kho pasal tha chu aram wana silain an kapa athita hlau mai kakazen ubeyale rota u wala chu zol ko tur chuan an tira pathian zara ka kumphu lawa ka taksa le na wang hian min mu puitin pha thin reng ani ka u te chu ka zui ve ta a kan ko than mual kan thlen chuan than mual chia chu chhuma lo zinga makka te ri ruin ka ngai tu ni newa than mual kan kalpel don trep than to ber sira chuan mi pa patling sipai ko trial ha chu kan hmuwa kan ngai sak lem lo kan kal zela min zui tu om hian kan hretlat a hnunga po kal ngam lovin alaya ka kala kong za ve kan kal to ang tia chuan min lo ngak ve ru tia auri kan hria chu min lo ngak ru ti nga kang ka tia ma se ani chuan aboral ta thla ni ti an hrela wang chuan ka tu soi chu an ngai poimo lem lo kan kal chak sota ka hne na chuan voyang zat nge zol ko hi kal to ti in ka zot phonga ka chuan makli tak chuan min ena chanero min tumlo ka zot nun le hnu chuan voisari ti in min changa ke chuan thla hi om ka ring lo zol ko in kal hian thlai na zui thin cheu em ni ka han ti phei chu ka thin arim ngang mai nang tak hi chu ngoi hle khan kal mai ro min ti a ke chuan thla om lo ka hriat do wang lom ka zui ve che ka ti chia chu ka ri pop ngal kunin thak chu ka ri ruan ai ma fapamal ka ne wang hian kanu le pa hian kutmin thak ngai lo wang chuan kana ngoi ani top mai ka thin rim chuan ka le ton ka ti ta ka chuan ngai dam min dil chara ka ngai dam thei lo kanu le pa pon kutmin thak ngai lo nang ma min thak mo ti in ka ang bon buana relo te kan kal hnu chuan
min lo ngak ru ti in aron aw le a kan ngai sak to lo kholu don lungdo kan thlen chuan khuwa po alang thei to a ka chol don vakal ula zoimuangin kalokal ve ang min ngak ru ti pa kha kalo ngak anga ti le thut chu ka ruala ka u chuan ka lau lova thaum ka ring lo ni ti ka mela a mu awang le kun min thla ka wang chuan o ti bakin min chang lo ka u te kal yama tanga minit nga vela chuan ka cholna bul vela thingkung chu a in soi vak vaka ka lau lem lo ka pu ka ngak che nia I lo thleng trep to em ti in ka awa ka bula tanga la lo te atang chuan ka chem kha lo zong hu ngei ro u aron ti chu mak ka tel tuk lo na chang po ka hrelo relo te a chuan ka pia lok fit som thum vela hla thing se kung patling pom tiat bula chuan mi pa fit nga le in chi sari vela sang sipai ko trial ha ite pui ak silai pu bok chu ka mu thuta ka hria tok lek hian min kap tu kha ka ngai dam veka ma se ka nawe ro chuan angai dam ngai don si lo anaw hian mi a phak vak lo ani engtin nge ka ti ang ati lai chuan ka ke ya wangwat lak tum chuan ka kuna kala zo chu ka hoi chawa ka va en le chuan alo om to lo ka taksa ron hit veka tlan ka tuma ka che son thei lo ka en ngai ka en ring ringota ka ril ruero a har vek thung ka bible chang du ber sam number sari chang khat chu ka ril ru in ka soya ka soi zo chia ka che thei ngal ka hlau tuk chu ka trapa trap chung chuan ka tlan ngal chara rei ka tlan ma chuan ka u te chu ka to ka u ka hu chia chu ka trap vaka engkim ka hrila khualam chu kan pana kan khua kan va thlen chuan arwang po chu an lo thlen pui ve deuh chia dam do ina kalpui ma an kana silai mu te an phor ma chuan a thom hno thlak lovin khoma an muta postmortem tura an dam do ina hruai an ni a thom hno in bel zong chu ka mu hnu ani ti ka chiang lutuk ka u hne na ama thla ni kha ka mu ka ti nga la ka u chuan zoite in zol ko kal chu khatiang kha lom ni thin min ti a arwang phum hnu atanga ni thumna zana chuan ka u bula kho harina chuan ka riak ve a zandar khat ari to a sana chek ri bak hriat tura omlo ka thil mu te chu ka ngai to let ne ulai tak chuan bathroom lama tanga kan nam pana local ke pen ri ka hria tuemo an zan zunga ka ngai maya ka hoi chuaka ka vain chu ka thil mu chu ama tha nge kha ani ngoi rengin anu pui mut na bula adinga alua in tuama a thom hno po sipai ko trial le leirong ke kor tho ala in bela puanin ka in khua ka thana chuak zoi mai ka bulamu ka u chu kai tho ka tuma ka sikwa waka a hat thei silo ka sik thi hial nge ani ka ril ru in ka tong traya ka dak chuak chak le tlat ka dak chuaka alo om to lo atu zinga kan tho chuan ka u ka si na chu mun som thum vel ani a thi chu bedsheet a alo kai veka ka hril chuan ka u po chuan a hrethiam veka a chemte an zonga an phum hnu chuan alo lang le to ngai lo ama than chunga alo thu ziak tu hera pa chuau ama sain ka ton hriat ka ron soi tur hi atak takani a kan ko ming hi chu ka tar lang lo mai nge arem chuan adang te po kala ron ziak le ang kumsa ka zakwa somruk paruka ramalo buai khan kan khuwa hi india sipai ten khokhom na grouping center atan an panga kan khuwa hi dai na ya ngo kan nei tamin thingle mau ruate langa tur na in aul samawang le kholutlang chip chu kem sakna ta na rem ema wangin sipai ten an thlang chat rengani khuwa hi saku dain an hung chuak veka khati hun lai kha chuan Mizoram chunga India sipai kem thazual soman than chua zinga atel veni in upate chuan an soi kum som lai a local yem vele taring mai ramwa nom ti ve chi kalo ni sia
zingkar ma tak taka ramwak tura chuat chang hi ka nga ve hle thina kanin pia hlal tuklawa hian rambuai laia thlan molan man thin a awm bawk a hun le ni tak kalo chin chia talwa November thla ni ti chu kala hria zingkar voi khat chu ramwak tura ka kal chu kanin piami thlan mual hlui kala thleng lo tia chuan thlan chunga hian meiche pakhat samsei korpol ha hi min hnung chhon zawngin alo thua henu lo thuna thlan hi rambuai kho khom laia boral to thlan ani a thlan lung hi a chung ten fitlia sang fit thuma hlain an siam tha a ka omna le thlan in hlat zawng hi fit somsari vel chawin a in hlat ani kan khuwa hi marhel HPCD demand area bulmaya kan ni a chutia zingkar ma tak maya khodaya mai chelom chu hel ho tok tara lo ni takin katia kabula thing se kung chu be chanin tran mun kala a kasilai po ka kaw mal than chung khatungai ni ti in ka awta a kan omna in kar hi sam 5 vek ni in zol oma exer la na kan man thin ani chunu chu ka awzo chuan than chunga tanga chukin thlan veilama kalin thlan chu kal hualin thlan phen ka mu theilo china chuan abauta a in ka tul po a kablet ve ngal mai thei tur le sila kaw sa regin thlan chu film khur takin ka pan thlata a thlan ka zu thlen chuan mi hring nu mai ma mu tur om lo thlan bul vel chu kan en chianga mi hring su nu le thil dang nu ma mu tur reng om lo nim na te chu dain atlak dan ngai in alom vek bokani thingse kunga tangin thlan kha alang chiangin thlan thlang lama chukle poni se thlan ka pan thlak lai po khan ka munge yang he ga thil mu hi rei tak chu ka sei chuak du lawa he mi thinu fa le atu te hi kan khuwa an oma atu te nen hian thian kan di boxi a nuam lawan tiang ti ka hlo wangin ka soi chuak du mai lawani ni kumma sa sang ni som pakwa khan he ka thil mu hi atupa ka thian pa ni bok bula chuan ka soya apa bula lo soi chhong vele in ka thian pa chuan anu dam lain korpola nei thu le a hak fo thin thu apa ina soi chu min hril vele ani ram huai nge tharang ziak tu ozil van chung soihal mop mayang karmasa ni lai ni som thani sang ni som ni pakhat dar som pani le dar khat in karvel khan kan khuain tui van laia motora kan choina thin lungdin kora kan naw kan thian pa ni bok rp achu tui choi turin naupang pathum nen apik apin an kala ti chuan an va thenga tu ma tui choi dang anom lo wangin an do ngala chutia syntax a pipe lu zo chu ma pa in ti in apia dewa phone man pa le kong lai zau to national highways 54 vel en pa a akalai chuan a motora chuan anau pang pathum hruate chu an lo oma an ni chuan thil emo soive pa chuan an hmalam kong chu an thira ta chuan ani ram huai nge tharang chu an hmu tak ni an soidan chuan doktorin an hak thin korvar fual ha mai chia hi kong sira chuan asam a mai hlia de nuang hian alo dinga an zinga a upa ber chu aron kok vu ringot maya ani hlau chuan an pia rp ya driver chu an awak vaka ani la chuan min au ka hrelo reng atia no pang ti ngai a hrelo chuan lau chung chungin motor atanga chukin rp a bul chu an vatlan thlenga an va hril chuan tun ma dewa night bus accident na nen alo in hlat viau lo bok le soi neu lo om thinna alo ni nen a hlau ve deuh chuan an tui do khat hman lovin an pipe fit vel chu a suit sok soka an ron tlan hota wang mai ani han bel lokila he night bus accident a hian a hmuna mi pariat an boral ngala doctor tele je dekha an tela bazara an mutlar dul mai han mu chu anuam te chiam lo tun thleng hian ana hroite chu
mani in ruma po anla kalngam lo pha ani heng te hi mani lo ka thil thleng ani wangin han soilo tan chuan awi om ve ema ka han soilang ve ani e ka ziak thiam lem lova angai thlak dan le a chial dan te min lo thiam sak mai don nia tleirol tharau ozil van chong kanulal chuana ton a soyangin kan soyanga kumsang ni sompariat april thla ni ta in ka hria akum le thla hi ka chiang fak ngam lo khulai tuirial le tuikhor lu in kara forest department in nazari an siam na mun kho an thing le thlai koi tia veng khuan keima in kazukin hlo ve a he thil tleirol thla ka ton ma hian khulai tan pel thin chuan kan hria in kan hmuhlom vekanga ni khat chu chomalamin thilkuina bial tlang vel nim ka thlo faya chuna thingpuite ina kan cholmuan hnu chuan khonge tuirial lui kan thlir chin mai mai te ang ti in ka chuk thla kongpui tlem ka zo thla kong thlang lam kan hoi thla chu truck bang thingphek cha thadeu mai hi alo om nual maya helai hmuna hian truck accident to alo ni a khonge kan pu ho dai te ang a thalom e mai ka ti a ka pu ho tan nuala ka sel thin e maya dule nakina ta tho chawni dewa sildam doya te kala thlenganga login chaka an otlom done mai tiri ru neu chung chuan ka in bol faya chumi zo a chuan rong bolin ka cha chum vil pa in a min huna bai turin mai an tharlam zet mai ka hik pa bok chutia ka pe chuan nga tur chen pui dang om lem ta lo chu ka ei ta ngal maya choi kham thing pui hang in pa a tok jing lam na tur ka lo hisap na lai chuan tlerol fai tak le chelem lo tak mai hian geta tang hian kapu ka lo leng lu don aron tila lo maya kemi pa ve ta chuan I hile zanin chu katlai done ti chungin nui deuh suk pa in local ro kalo ti vara ani po chuan gedron hongin aron kal zela ti chuan leika pui aron rapli chawa lo lu dro kalo ti le a alo lu tamai si lo chu izakem ni ti pa in ka vaina leika pui kha aron rap ringei boxia ma se ama chu alom tareng reng silo gedaron honlai te thlampana alo kala kongkapana leika pui aron rarik lai nen lam ka hmuin ara rik po ka hrevek sia ama hmu tur om ta silo chu adik lo tlat ti in ka omna chak khua in saber te chu ka mi hriat ten ni thawa ti in ka han pana an pa berne na kan han soi chuan khat lei rol khamo iriana riak to te ho khuan an hmu fawalom alo ti tamaya I thingput chuak kha an motor accident na bang vel ani kha atita a fiam thuin motor bungrua khulaya la om khu a hawani ang te kan ti a makve mai takani a motor bang vel ka put ma in lar der silo put nuwa in lar ta chu a hawni ve ang chuan ka han ngai fiam ani chu hemi tu ka tang hian kanata char maya kan khua ka thian ten kan thiana khu athimayang a omreng chuan antia meron phur hota a makle deu mai chu in kan thlenga damdo in lampo pan chong lo chuan kan dam vele tamai boka amakati in ram hoi tle rol chu ka mu chiang ve ema ka lo soi ve ani